Khalh lai vel a rawn ti lang dawn ni. Aw, chuan URS a kha bye bye dawn em? Aw, URS a thil tha tak min lei vangin ka lawm em em a, bye bye. Aw, ka thin em. Kinah a khalh lai tak tak an rawn ti lang ang. Tuah ka silai kap lan an ti lang ve hrim hrim ang. Vini 14 Pathian ni nia Kawrthah Kohhran te Thingdawl Branch KTP in a rawn tlawh a chuan rinhlu te hi rawn zawng chhuak an rawn tlawh vang vang a hei present tha tawk mai an rawn lei sak a tiraw lawm em chuan tunge kha lei sak tu che kha ORS a aw ORS chungah khan a lawm em em a ni nakinah hei ih battery kan charge hrih a inkhawm ban lamah rawn inkhawm ban engtin nge kha kan rawn khalh lai vel a rawn ti lang dawn a ni aw chuan ORS a kha bye bye dawn em aw ORS a thil tha tak min lei vangin ka lawm em em a bye bye aw ka thin em kinah a khalh lai tak tak an rawn ti lang ang tuah ka silai kap lan an ti lang ve hrim hrim ang.